chỉ bay vek ule tuần trùm chu Mizo trong Ziah đàn kan zir ho đó nè kan channel hi ngay nát Zoṭawng ni chuan không ai min lo subscribe sak vela kan lo ngotang Mizo trong Ziah đàn mấy ba cả abe bom chi sang te kan la zir ho zel đó nè tuần truma kan zir ho na turata na kanon chop chu ho te hi kan video pakhata pinait merin lau ti te chapau ti te vei aya vai ti man te mấy lệ mấy thầy chúng trang te lệ thiếu đắng anh mà kan soi na an ron comment na train kan zir ho do na heng kan zir ho na turatan hian lệ khabu chi sang kan lakhom ve Mizo language committee lệ khabu tharber Mizo trong Ziah đàn ti te Mizo trong grammar bu kan nei tharber pani pc thangzik puya lệ lulzar zo khiang te zia atang te le pusi chuan vora Zoṭawng man dan dik atang te ubilal thang liana Mizo language bu le reverend zati sang khuma Zoṭawng formula mang ten kan bi chiang do na ni heta hian Zoṭawng ti voi ni kan hmuwa Tuesday le nightmare horop puya ron zia tran ve line Mizo ti ro chu horop te ve ron mang thung Mizo ti hi thubul tran na nilawa po eng tiklai point horop puya zia ngar turania proper noun na ni wanga ni ti lam chu soi kher ngai to lo tura kan ngai line soi kher alo langai tlat sia ni hi anoya hian I era ni ti injek kan hmuwa heta I hi second person pronoun na ni wangin asanga zia ngei turani soisel na tur ti kan hmuwa na ti thunung bet prefix kan nei zinga mi ani wangin soisel a hian ron bet ngei turania achunga soisel na ti aziang khian chu ti rol chuan tur ti asanga zia ngei turani a noi bera hian cham le put ti ron zia zom tora cham le put ti thumal rang ve ani dai wangin zia zom reng lo turani heta hian media ti kan hmuwa a hi thunung bet ani wang le sap tong hnunga bet turani wangin hyphen mangin kan zom thren turani ron khel tia ar pui man hi diklo ti kan hrevek ome ron le khel hi thumal rang dai ve ni wangin zia ran ngei turani bok angai thla tu te ti po hi ngai thla hi thumal pakhat ani wangin a nen hian zia zom reng lo turani tu le te hi thunung bet ve ani wangin ngai thla hian an ron bet tel ve turani bok hre thiam ti riak dik lo kan tam khop mai hre ti hi lo chuana root uat chu hria ti ania Mizo trong kalphunga chuan hria hriat hre tin kan hmang thren chu wang chuan thumal dang thiam nen hian zia zom reng lo turani komaron kom zot ho khi chu diklo ti kan hre thiam ngal mai ome alom ti dota hian dot ti in tlar dul kan hmuwa dot thi pathum da mai tok em ani dot pathum da hi sap tangin ellipsis an tia ei rem changa kan la soi zui don nia zofa ten tia zia zom put turani lo vai fa sap fa midum fa ti ten ngai tu wang la zo le fa ti hi zia ran turani ti kan hre thiam mai ome proper noun kan soi tawng khan zofa tia zet tia hian horop pui man ngei turani bok kan man tlang lon perani ti hi chu ama ngai dan mai ani mel deu chapau hau vai lau ti vel hi khoi lai ki le mon lo mang tlang lon ani chuan thu ran Mizo mi puil nol pui thei chuan eng tika ma kan man tlang lon a rin om lem lo heta hian koma le full stop mu turom mi lo tho cham man lo chau chu ne mei che zia ania wa ngai khata kan ngai sak phot mai lo chuan soi tur tam don lu tuka midang tan in don tlat midang le milar po hi zia zom tur ni lo ti po kan soi lo photang
amia tia ro hi chu soi zui ve ngai nia tia zia zona chin chiana da bok turani heta hian mi pahnih thu zia kan hmu a chung zawk ah hian thumal rang ve ve nang le po ti zia zom kan hmu a hei hi zia zom reng lo turani ti loin tia zia bok turani lo hi ma thu nen zia zom hun om ve zau a rem changa kan la soyang in hi thunung bet ani wangin lowa hian ron bet turani tila ti kan hmu hei hian ti hi zia hran turani tia ti chiang hle ani ti le la hi kan zia hran chuan tila ni loin a soitum tila ti hi a chiang mai ome a hnuai zawk ah hian rop te Mizo tin ziak kan hmu le Mizo chu kan Zoṭawng khan proper noun ani wangin eng tik lai point rop pui em man ngei turani rop thu kan zia tran reng a rop pui man ngei turani bok dik le tak te khai le khom tu te ani le ani ti te om le lo te hre le lo te zia hran vek turani ti soi ngai loin kan hre thiam vek to ome zo na thlak ti poi zia zom reng lo turani an ma nia thu mal om je nei vek an nia wangin zia hran vek hian adik zawk em ani a thu soi tum hrim hai chu kan hre thiam vek anga Zoṭawng dik tak chu nge ti hi poimo khop mai zo na thlak tawng hrang a oma mar tawng te ral te tawng te pai te tawng te le engemaw soi vek sen ani lo tuna kan hman lar tak ber hi chu lu sei ho du lian tawng kal zel kha ani Mizo na thlak hrang ten kan hman tam ber ani to a nei tu bik om to lo kan vai tawng ani to tina ni chu kum sang kha zakua somriat pakhat chhiar puya khan Mizoram ah hian mipui nuai li sing kwa sang thum zasari somnga pasari an oma chung zinga mi za somnga pathum point panga te chuan tuna Zoṭawng kan ti an manga kum sang kha zakua som kwa le pakhat chhiar puya khan mi hring nuai ruk sing riat sang kwa zali somsari kan oma chung zinga za somruk pathum point pakhat paruk te chuan tuna Zoṭawng kan ti mek hi an manga kum sang ni som pakhat chhiar puya khan mi hring nuai som sing kwa sang sari zani paruk kan oma chung zinga chuan mi sing riat sang thum zariat somli paruk za som sari panga point pasari pani lain tuna Zoṭawng kan ti hi an mang to ani heta tanga lo lang chiang te em chu Mizo na thlak nam chi hrang ten tuna kan Zoṭawng man hi kan tawng pui bera kan mang to ti ani MBSc in primary school atanga university thlenga Zoṭawng zirlai buatan an man hi enge Mizoram sarkar in official a man hi enge ani a Mizo language committee ten enge an man ti chu sai ngai loin kan hre thiam vek to me